Khawthlang tuipui lian ina tlabung leh a chheh vel khua a chim dan chu hei tunah hian kan thlir mek a helai kan hmuh hi serhuan kan tih Nunsiri village council hnuai awm a ni a khutih khuan in engemaw zat thu khu a chim a kan hmu a heng lai kan thlirna atang hian thingkungin a hliah nasat deuh avangin a lang chiang vak thei lo a tichuan saw saw laiah sawnin ahh in a chim loh. Kawng dung ni awm tak tlang sang deuh ah te a awm a sawng saw tun hma a nikum lamah te a lo chim thin tawh avangin an insawn chhuak a a sang deuh laiah an han awm a tichuan chu lai a awm ve thei lo chu mi engemaw zat helai hian an awm bawk a khu tikhuan kan hmu a tui khuan a chim a an in te khu chim pil a a then te chu a len bawk a tiang hi a ni a hei helaiah hianin lawng lian marboat kan tih te pawh an thlung a an dah a. Tichuan heng lai lawng awmna leh in kan hmuh na inkar vel hi kawr ruam a ni hrim hrim a a kar hemi in ah lang loh ah pawh hian thlang lamah pawh in a awm bawk a tichuan hei hi tuipui lian lai helai hnai vai lai hi a ni a. Thingkung hian a hliah a, he lamah hian tlabung lam an thlir phei dawn ang a, aw hei he lamah hian Licheng field chung zawn vel tak kha thingkung hian a hliah a, amaherawhchu chu helai kan hmuh tui lo lanna lai hi tun hma tennis court awmna te leh Anganwadi center te kha a ni a, tichuan hei helai hi bazar a ni a, hei a chim lut tawh bazar ah pawh tui a lut leh tawh a, bungkawnah pawh tisawn. Tui a lut a ni tih kan hmu thei a, helai khaw chinchang hriat te chuan kan hrethiam mai awm e. A mikhual lam tan chuan hriatthiam te pawh a har mai thei a, saw laia sawn te sawn saw tui saw luang kual zel a, hei hi bazar phei bazar set phei awmna lai vel kha a ni a, a piah ah sawn saw main stream tui current awmna laiah kha a luang hul hul mai tih sawn chak em em maiin Tichuan khu lamah khuan a luang thla helaiah hian thing hian ti hian nasa tak mai a hliah leh a, hetiang hi a ni a, a hla atanga han thlir chuan khu ti khuan tui pui lian khu a luang lut a khaw chhungah te lehlam pang ral lehlama khua te pawh a va chim bawk a, a hnai deuh hlek atangin tunah hian lo thlir leh dawn ta ila, umm helai kan thlir hi saw a lawngina a pan sawmi speed boat ina a va pan pheina lampang saw huana missionary ho awmna biakin te pawh a awm a saw laiah sawn vandau lui a luang bawk a a li deuh nu deuh bik a saw vandau lui rawn lian thla a ni bawk a tichuan hei helaiah hian hei in kha la chim zel a kan hmu a saw lawng pawh kha kai phei tep tawh a missionary te quarter te pawh chim nual tur a ngai ila baptist lam ten sawlaiah sawn hmun an khuar a biakin te pawh a awm a a chim a ni biakin pawh hi helai indoor stadium kha a rawn lang leh a hei tiang hian licheng field pawh a pil hneh leh khawp mai helai hi licheng field zawm Aw helai thingkung zawn hi a ni Licheng field awm lai kha a inkhawh phei a tichuan helai ah thingkung hmawng kung lo lang hi ah Licheng field kianga hmawng kung dai nuam tak awm thin kha a ni a umm chim hneh khawp mai. Tichuan hei helaiah hian goal post kan hmu a tikhuan a pil tep mai a football field goal post a ni a hei thingkung hi a awm a helai thingkung hian a hliah a hnawk khawp mai a hei helai hmun hi ah tui nasa tak mai a khuh a amaherawhchu chu a lang thei lo a ni tui zau em em mai a awm a hetah hei hemi lang tawp let vel hi a tui a la awm phei a amaherawhchu chu helai hian tlang leh thing ten a hliah avangin a lang thei lo a helai hi Licheng field kha a ni a M_G_K_P 2019 pandal sakna hmun kha a ni a thingkung awmna lai zawn vel tak khi pandal sakna lai kha a ni a a hmun zau tha lai ber mai hei thing hian a hliah si a a buaithlak khawp mai umm helai ah hian pavilion a awm a hei pawh hi pil tep a ni. T_G_S_A ground number one a ni a tui hian a hual hneh khawp mai tunah chuan Thangliana mual tih a lo ni tawh bawk a hei hi tlabungah chuan field ah tuina a chim loh kan neih awm chhun chu a ni mai awm e. Tihian bazar lamah kan lut thla ta a helai inchhung kan hmuh hi Tlabung branch yma run hnuai a ni a hei Tui hian a rawn chim teuh khawp mai a, he lampang hi Licheng field pan thlakna kan tih ni chin a, Aerial view atanga kan hmuh khami pan thlakna lai kha a ni a, helai uaime run hnuai kan awmna hi tunah hi chuan hei a chim lut chiah lo a, amaherawhchu nizan lamah chuan a chhuatah te hian tui a awm a, tui hi tlemin an kam ta deuh bawk a, hei a chhungah hi chuan tui a awm ta lo a, a chhuah ka lamah hian tihian tui a la awm teuh mai a. Hei hi hei motor te pawn an han dai a nimin ni 13 July 2019 ah te kha chuan motor pawh an tlan chiah lo a amaherawhchu hei tui an kam deuh hlek tak avang hian motor te pawhin an dai leh ngam ta a ni a tihian motor a tlan hian tui hi phone nasa thei khawp mai a hei helai vela awm te tan pawh hian fimkhur a ngai a tui phone hian nasa tak maiin Tihian rin loh deuh maiin mite pawh a rawn ti huh vak thei a, chu chu helai tui lian ena kal vel te tan pawh fimkhur a ngai khawp mai. Tichuan hei helaiah hian UMA room pan chhohna a awm a, tihian UMA duty te tanpui ngaite tanpui turin an han kal chhuak leh a, an awm reng bawk a, engtik lai pawhin chhun zan zawmin tichuan helai kal nan hian hei lawng kan hmu a tunah khan tisawn duty te chuan an dai mai bawk a amaherawh chu mi vei vak thenkhat te tan erawh helai ah hian lawng awmin ti hian a kalna an han kham kai a ni a keipawh lawng chungah hian ka kal dawn a saw lamah sawn ka kai phei dawn a ni tichuan. Tui lian ina a kamsan tak chirh diak awm dan te leh he tui lian ina chirh diak a dah dan a chhah zawng te pawh hemi scene kan en zawh hian kan en leh thei turah ngai ila. Nimin lamah khan saw saw laia car var ding a ke hnung lampang vel thleng sawn tuin a rawn chim chho niin an sawi a. Hei tunah erawh chuan tui hi a kam ve leh ta hlek hlek a. Tichuan hei screen ah hian ni 14 thla 7 2019 tlai lam dar li leh minute 45 tih inziak kan hmu a. Tunah chuan after shock kan lo thlir ve leh tawh ang. Umm Tlabung bazar ah kan awm a, tui lian in a kamsan khulai khuanin chirhdiak tam tak mai a hnutchhiah a. Tunah hian hmatlangin kan thawk dawn a. Kan lut thla dawn a ni hei kan hmaah hianin ban puam lian tha tak tak te pawh an awm a tihian kan lut thla nghet nghet mai dawn a ni helaiah hian chirhdiak tam tak a awm a umm ka la aw hei chapal hlih te pawh ngai dawn a ni helai hi nal leh nghal a nia tihian kan kal dawn a. Tichuan a rawn kal tan a hei tah hian hei a nal zia hi maw awm a yma building a nia umm Dev lo rawh kal ta e hei ho hi chir diak vek a ni hei a dai ni kal ngap ngap mai hei helai chuan tui te pawh a lo awm a ti hian helai vel hi chawn puar vel a ni chawn puar vel a ni e a ngan khawp mai mau zum te pawh lo awm ni sela hlauhawm tak tur a ni hei tak a ni kelawng a kal a ngai si a ti hian mi chi hrang hrang ke hniak inang lo tak tak a ke thiah pian hmang danglam tak tak te pawh helai hianin an kal phei ah te hian hniak hi tawng chi hrang hrang hmang ho te hei tunah pawh awm phei thuah tur a nia tui hi a lei chir diak ah hian a nem em a awm phei lo zawk mai mai pawh a mi hrang te nen helai kawng hi an zawh tawh a tunah hianin hei Licheng field tlabung an tih chu kan a zawh phei dawn a heng lai hian hei Anganwadi center te a awm a hei ti hian chir hian hnawh nghek mai a hei chhan chhuah tlak pawh a awm tawh meuh lo a tichuan helai hian hei ah satalna in kan han tih te pawh tisawn chir a awm teuh a sawn te pawh a suah kan khawtlang hruaitu te tlabung VC lampang hotu te hma lak naiin then fai te pawh a len tur a ngai la a tha nge tichuan hei hi hei lo ko luk mai hei ti hian aw aw khu pathleng tep atah hian M_T_K_P kum 2019 inkhawmpui na hmun Licheng field kha hei ti hian a ko leh ta luh mai a ni chirhdiak hmangin a tui lian in a rawn hnawh khat leh a saw laiah sawn saw Bharat Nirman Rajiv Gandhi Kendra Tlabung house saw saw V_C house te kan ti mai a saw pawh saw chirh sawn te sawn a hnawh leh nghek mai a tian kan kal ta a hei chirh diak hianin min. A hnawh nasa khawp mai heng lai leh a chheh vel hi a buaithlak khawp mai. Khi lai hian tlabung khawpui a awm a tikhian umm kan han hawi kual vel thin a tihian a chirh hlir mai a ni. Hei helaiah hian ah hmawng alawm hmawng kung hmawng kung a awm a helaiah hian hei tihian hmawng pawh hi a kak hi chim chirh hian a dah nghek mai a tichuan hei helaiah hian hei a bulah hian tui gas a rawn chhuak nih khu a awm a ni tihuan khu khu a phuan buah buah mai a phuan buah buah mai khu mak hle mai a helai hi tuna inkhelhna lai hi nikum lam M_G_K_P sanghnih sawmpakua February ni sawmpali atanga ni sawmpasarih ah Ih pandal ropui tak helai hmuna kan sakna hmun kha a ni a kan khawm pawh a ni maw tunah hian heti hian balu leh tlak leina khat ta vek mai a ni a rapthlak khawp mai heng ho hi han paih fai ngaihna vak awm tawh lo va tichuan nikum a tui lian ai khan ih helai indoor chhung te helai pavilion chhung te pawh hi rin ai chuan lei hi a dah tam lo. Ni e. Kan van nei pian. A inchhung lamah hian lei hi dah tam vak lo a, amaherawh chu hemi a field zawn takah te hi chuan a dah tam tho niin a lang a hei. Saw lampang phei chu a ko sang zawk a ni kum ain maw? Saw tuna ball an pet na lai kan hmuh pawh saw tuina chim vek tho a, amaherawh chu saw hei chirdiak dai tum ve ngai lo in tichuan ball an lo pet thei mai a. Saw saw balu tha mi kan tih ang chi deuh chirh tel lo a ni a hei lai chuan chirh diak hi tihian pawn ve tial tial a chang chho tial tial bawk a tihian hei keipawh hian ka rap a helai hian aw ka ke te pawh a rawn tlum thuk lo tan deuh a tikhian saw laiah sawn tlem in a tlum thuk leh deuh a aw hei kal har a ni helai hian. Mar chu a kal thiam loh vang te pawh ni maithei a hei lai hian ti hian hei pil miah lovin ka dai phei thei ta a aw aw ti hian kan kal ta a ni heng lai hian hei ball te pawh an lo pet ve a tichuan helai hian hei helai tlabung B_C_M bialtu pastor te. Tlawmngai an ni hnatlang tur an thaw chhuak hmasa a maw pro pastor te tin upc lama kan pastor te pawh an lo awm a he pastor tha mai pathum helaiah hian an awm a ni aw a lo awm khawp mai tlabung in chhiat kan tawhna karah hetiang anga pastor fel tak tak bengvar tak tak kan neih hi a lo awm tak zet a ni. Hei helai hi Licheng field leh tuipui intawnna ti mai ila a kam a hnaih a ni a saw saw lai saw tuipui pawh kan hmu thei ang a khitah hian van teikhawk tlang lo lang a tichuan hei helaiah hian pavilion football field pavilion pakhat chu hei ti hian chirhdiak hian a chilh tlat mai a ni hei hi A chhuat Highland vek niin MTKP inkhawmpuiah te kha chuan riah nan te pawh hman a ni a, office ah te hman a ni bawk a, a piah sawn pakhat a awm bawk a. Ah chutiang chuanin heng lai hi hmun nuam tak mai a chei bawl a ni a, amaherawhchu hei heta kan hmuh ang hian hei eh chirhdiak hi ti hianin a rawn tling teuh mai a tuna kan awmna ah pawh hian hei pawh hi waiting shed sak thar a ni a. Hei ti hian chirhdiak sang lutuk maiin a rawn tling a ni. A level tur chu kan hrethiam mai awmin a hriat a, khu khu tiang daih khu a ni a. Khu pawh khu a chhuat a la lang lo ta a. Khu tan ang khuan ti hianin a tling chho ta a hei helaiah hian awm teuh mai a. Helaiah hian indoor stadium kan hmu a, tah hian a chhungah hian badminton an khel thin a ni. Hei hi hei a pawn lam. ah hian chirhdiak nasa tak mai a dah a amaherawh chu a chhungah hi chuan kum sanghnih leh sawm pariat tui lianin a a dah ai kha chuan a dah tlem deuh e an ti a a chhungah hian lut tawn a awm bawk a amaherawh chu chumi a chhunga chirhdiak paih chhuak tur pawh chuan hei a pawn lam hi an enkual ta ti hian a pawn lam hi a ko bur mai a ni a chhunga chirhdiak han dah chhuak tur pawh hianin a buai thlak tlat mai a chu chu saw lamah sawn tuikawng te siamin. An tihchhuah dan an ngaihtuah dawn nia. Kan han en phei anga hei a building ah hi a tlum kuk mai a tichuan a chhungah chirhdiak a awm bawk a chuan chumi chirhdiaka chu han pai chhuak tur hian hei pawn lam hi a san zawk miau vangin a buai thlak a tui kawng siama tui hmanga chirhdiak chu hai chhuah tunah hian tum a ni a. Tihian kawng te pawh an han hai chhin a tui kawng te pawh a chhung hi ah thim deuh ang reng a hei chirhdiak chu a lo awm hnuk mai a tihian a chhungah hian mi engemaw zat an lut a heng chirhdiak te hi hei an en ila a sang vak lo a ni san chu amaherawh chu a zau tham ve a indoor stadium chhung hi chuvang chuan a pai chhuah chhung a rei viau dawn a saw lai te pawh sawn a pai chhuah tuna han rek kaw bawk a tisawn saw a kaw phak mai a saw lai pawh sawn chirhdiak pai chhuahna tur. An rek ku a ni. Saw lai pawh sawnin eng emaw zat chu pai chhuah thei dawn a, saw saw chu saw han en ila tisawn a pawn lampang chirhdiak awm a saw a sang zawk lo a ni helai hi chuanin chuvang chuan chirhdiak hi a dah chhuah theih a beisei awm. Hei badminton net helai hian kan hmu a, hei hi tihian. Inch sawm bawr vel chu a rawn chim chep diak hian a rawn hnawh ang em aw tih tur vel a ni a umm amaherawh chu hei varanda a luhka tak indoor stadium luhka takah kan han ah chhuak phei thin a tihian chep diak chu lo pawl ta thur mai a ni a varanda ni chi leh kan sawi tak ang khan a varanda vel leh a pawn lamah hi chuan chirh diak A dah sang em em mai a, saw tisawn a awm teuh mai a ni. Hetiang hi a nih avangin chirhdiak han paih chhuah pawh hi a buaithlak dawn hle mai a, hei indoor stadium chhung hi a zau ang reng viau mai leh nghal a, a paih chhuahna a han nawr chhuahna tur a awm ang pawn lampang a sang vek bawk si a, tui lian avanga harsatna hi a khirh khan hle mai a ni. Heng hi tun dinhmuna kan thlir theih chu a ni e.